khowale zoramin hun khir tak mai kan man chon mek lai hian local level task force le district level task force te le achung lampang baka NGO le ko than lampang te than rual na hi tun huna hian mu mai chi ani lova sarkar ang po lom thu soi ngoi na chi ani awangin tun huna hian lom thu kan soi ani tin kan state pon atanga aron lu ma hau hian kan lo tran na hi alang hle maya state dangina anti main universal screening kan ti hi kan local pui to a tin home quarantine kan ti po hi midangina an kal pui tak tak ma a azawaya mun danga tanga lo lu ta te kan han kal pui kha alom hle maya chumi chung changa po chuanin han tap tom deuh tena in lama tom tena ti tak zeta thu kan zom nia alana wang po hian alom me mani hetiang zela kan than rual chuanin har satna kara po hian ram dangte state dangte na an chiat pui ang hi chuan kan chiat pui lo mai ni lovin ziom takin kan pal tlang nge yang te hi beisi na sang tak om ta ani tin mun sang sanga thok tu te baka health and family welfare department ta thok tu te han thin sik ang chi te kha tuna hian om amani chu o ti te kan benga alo uria hi apoya amairo chu tiang rilu lo pupal anom chon kan in dem phei chu ani chuang lova tun din huna thok tu te hi pona aron chuak ani poin himdam damlo te ne na hanin him nai kha ani lo ani ti lo hretai la a tha ome chu tiang mi puite ta na la tur ang chi anga ngai hi chu dan fel tak oma entirnan sampul la tu te doctor damlo ve en tu te kha an va ena ta kha positive result nei anni vele khanin khungthranin anom ngal ta thin ania tuna po hianin khungthrana hi doctor le microbiology sa hian pakhat ve an ani tin hritlang le hemi omna angchi te po hi he covid 19 ma po hian sa reng kha ania chu wangin khatiang ang dewa lo ten hei chuti chuan ka oma inron ti te po kha alom amero chu covid 19 angor lo in ngai zela kha I atulova atul ang ero chuan in malak zel tur angin inron report ero kha chu a thalein kan sia tin tuna damlo kan han nei kan siat lar view hi in lama home quarantine ti hian mi fak tak mai an ni chung kwa a chu wangin voini thleng hian a chung ko member te chu tiang damlo na ang chi kha aron lang chuak lova hei hi entun tlak an ni zia tilang tu ania chu tiang chuanin kan dam kan la pangai nia kan la lan lai hian in thla da mai lova kan chung te ta na ti kan ni ani ti lo hria ila tin chu ba ka van doi thak taka he nat na hi kan chunga alo thleng ani pon thataka home quarantine hi kan ti ani chuan min en kol tu tur chung ko kha anom dona kan ti thatlowa dan kan bo chia ani ro chuan chung ko kwa dam lo na kha thleng don sia chu wangin apoi hle don ani ti hrin ama aya ti thalo deuh emo ti thadeuh emo ainga po chu ni sela khanga kan malak na kha thale zwala za lo zom turin tun huna hian kanin somin kanin ngel le takmeu ani